Olivoina hianin Embrem Neos model mo power bank 20,000 mAh milliamp hour kha alo thleng le to stock kan no le to tlema zawng ron thlenga ti chuanin heng ho hi tunami hi Neos model ani a model hrang hrang le englo kha awmta a 20,000 milliamp hour ani ti chuan tunami a hianin hetlai hian type C output le input awmta ti chuanin USB input awm le lamah hian micro USB awm bawk ani awm zia chuan micro USB le type C a support tin ani chu ti chuanin hetlai hianin USB output port kha pahnih awm bawk ani ti chuan amah hi compact tha a rit than lova han ken le han chet kual pui vel angemaw a khan nuam em em a tin Embrem chu India #1 brand ani an tha em em a lithium polymer battery khan hmanga ti chuan tla hianin I hemi nge a pouch hi non siama anon chhomtel tira tin a pouch hi tia net pa ngai puan to pan lo ma hi hei a thop kan ti don ni cushioning awm ta ni tla hian ama hi mo cushioning omang chi khani a chuwang chuanin a thave than pa em em mai ni ti chuanin hetlai hianin nge dang kan hriat tura chuanin tla hianin a details hrang inila model hi o kan soita kan khan Neos ani a battery capacity hi 20,000 milliamp hour ani a battery type kha lithium polymer mo a phek chi ang khani ta lithium ion chu battery cell type ang chi khan ni a chuwang chuan polymer hi chu an zang khaya battery po thazawk boka I a hnuwa enge leak le engemawni ang kha awm ve thei lova tin a zang khai boka a that po thazawk bawk ani ti chuan a input a hi hei in hmuh thei chuanin hei type C le micro USB support ta 5 volt 2.1 ani output po sang khop mai 5 volt dei nia speed charging mo fast charging ani ang chu kha a support a ti chuan USB kha dual ani bawk ani charging time hi darkar som pahnih tanga darkar som pali ani a chu hemi power bank charge full nan ani chu fully charge nan khani ti chuan tuna hianin black color ho hi aron thlenga in hmuh thei chuan khang ho khan ni ti chuan Embrem hrim hi toite in a hran pa po in review kan nei to thawa Embrem chungchang enge a brand chungchang hi in han soi hrim le Embrem hi India #1 brand ani a power bank a chuanin tuna enge India chuanin a premium pol le budget si ma se tha ang chi kha ani a #1 brand ani an tha em mai ni hemi mizoina kan hriat la ra chuanin englawang chi hei Redmi ho company kan ti te hin ni ra ni ho point thalo tu kamaro chu tuna hianin Embrem nen hianin anin el to Embrem in aron lu alla na pakhata chun an price a hiani tuna hian Embrem hianin lithium polymer aron hmangve to hma kha chun lithium ion a cell battery ang chi khan hmanga alian em a rita hnuwa tui ek leng moni a well enge a cell battery in well kopna khanin chat le engemani short te om khanin battery chheru thina thaviau ma se tuna ro hi chuanin hei polymer battery anon siam wa anon man to wang hianin le a price lo wang hianin Redmi i po hian an thazawk dei ni ti hakan soitel ni